mong on ram le dil huai bung thum na le bung li na ngai thak chun zamang o ziak tu ti sai lo re lo te a kum lama no pang deu te chur mu hil ngal bor bora valupa tan ku nga ero amu hil thei lo sang bera bodan te chu ngai tua bodan pa ngai ba wani aring thei lo engi mo shoi tu an om ring tlata eng ti malak zel chinge niang khovar huna khoya nge zon chiang ti te chu ngai tua aruk tak chuan a beidong ru fuwa beidong angalan ero atum lo sang bera zon zel dan tu rangai tu mek lai chuan an rian a pia deuh thing mun atang chuan thom ron ri that thia oma ngun takin thom ngai thla chuan a bing a chikara a thom hria chu lo hnai hret ni in a hria a bul loka silai da chula in thom dim takin na thawa an buk bul loka thingkung lian tak chu phenin thom lo rik na lam chu in ring takin a lo ma chona thom chu lo hnai zelin valupa than kunga na pia lok anita valupa than kunga po in ring takin thom na lam chu mel ran maya ma se be sele amu tumang ani ta hau lo thom hria tir kha chuan sapuya ni nge yaringa ma se thom hria chu ke pui ni lovin mihring ni om tak phunri bul thomani asoi shachi alo ma se tong ri nge yani a thom hria chu lo hnai zela mu chian tumin valupa than kunga chuan thom rik na chungun takin a enkar maya ma se thim ema wangin engma amu theilo tong ri ero a sherenga engi asoi ti hria tumin a beng chu a chireng boka ngun taka thom hriat angai chan mek lai chuan thok le khata thlina aron thok thuta thingkung le mau te chu an kur suawa thinglian tak te chu an tlu phuka valupa than kunga po man mo takin an buk lam chu pan wata a thian te churang takin a kai tho sok soka a thian te an thokim meu chuan engkim thleng lo ang main engkim chu alo pa ngai le vek to a valupa than kunga chuan en thapa than kunga chuan a thil mu le hria te chu an soya ni chin lokhan helaya thinglian tak hiat lu phuk sia a omzia ka wasilo ve ti in a thom hria tan dan thlengin a soya a thian te chuan makti takin an lo ngai thapa khovar lam anhai to awangin tu man mut mu po to lovin mei pui chuan cheple hlawa valupa thu soile tluang pui te thil ton chu an soi zui naka helai rama hian huayan om nge ni in an thia an mi zon ber sang bera po helai huai ho hian an soi nge ni in an ring nget bura a then chuan adam po an ring to lova a then ero chuan adam an la ring ve thunga an mu le ring lo puan om tanoka malak zel dan tur po hria thiam har an ti ta khop mai an zinga upa ber le shoi tu ina an en deu ber valupa than kunga chuan khuan var phot se rau kan rel thadon nia tin khochung lama tang local tur te po lo ngak photila ngun ta ga rel thadanga yani khovar huna tu ma kan chuak lo mayanga helai huai ho hi khoilai a nge an omanga engtin nge sang bera an da na hi kan mu theyang omzenei lawa kan zon wak hian kongrau asudon lova ngai to na phim tak pu in kan zon zel dan tur hi ngai to angai ni ti in thuwa han soya ti chuan khovar hun ngakin mei pui chu an vur sawa jing khuwa alo war chuan a thenin e rong an bola a thenin chome tur tum buan lo la boka khochung lama tang local tian lo thlen vele so ei thei ngal turin an lo in buat sai sawa kluang pui chuan tui mau the siam chula in tui choi turin an pia loka korte chuapana a thenin choina tur changel na an lo la boka a tu ate po mani buin an buai mapa e rong bol an pe fel or ti in khochung lama mi te po valupa rin liana hovin an lo thleng dera valupa than kunga chuan nimin tlaya tluang pui te thian dunin sadang lam tak an waton thule zan lama an thil ton zong te chu alo hril ngal mola
valu parin lian chuan makki takin lo ngai thla a eng tin nge ma kan lak zel don ti in han rona valu pa than kunga chuan tuk thuan ei photila kanei khama malak zel dan tur kan ngai tu don nia an tia changel na chu mun enge moza ta phain cho ei chuan siam zung zunga rammoi chu zon nei ni om takin a hoi kual ruaya amizon chu mulo ni ngei turani valupa than kunga bula chuan tluang puya omlo thu ron thrila valupa than kunga chuan ni chin khan tui choi turin korte apana alola holo niange solai korte a son va ente tuk thuan ka nei tur te hi ala shevela waniange ti in rammoe chu korte lamma song turin atira rammoe po buang chang lovin korte chu pan vata rammoyan korte avathlen chuan a thian pa akom ngei ber chu korte kama ngoi reng hian alo thua rammoyan tluang pui tuk thuan ka nei to don tingei la thut reng tluang pui ero a che ei lo a thut ngai na thura na amel ngai amel reng boka a thian parammoin a biati reng silo rammoe chuan ngai that lo na nei ho lovin a thian pa dara chuan soinok nok pa in hetia thut ni leng hi tungami tite i pheiti ang tuk thuan e hun to khati chu ti in a han fiam bor bora ma se tluang pui mela mu chuan a top chata adara avon na chu thla vatin makti takin tluang pui chu en taringa thian pa min siem ti in han kaulia tluang pui chu ngai na la renga rammoe ngai thalo churang takin na tlan leta midang chuan lo e meka valupa than kunga bula chuan tluang puya dan so dik lo ka biak pon min chang lo reng a en ngai en renga amit pu akhap lo tholop hlop hian ron tia chu vele than kunga chuan asilai chu in tluang puya na lam chu apana midang pon ron zui ngalin cho elam ngai tu anom to lo tluang puya tui choina mun an vathlen chuan tui bak mu tur a om lo rammoyan ni chin khan hilai hmuna hian a lo thua adara te soin ka bemol mola min chang lo hetang nge hian thu ti in tluang puya thutna chu han ko ka a thenin tluang puya churing tak takin an lo kau boka valupa rin lian chuan helama hian lo pheite u hei anu mani om tak ka muwe aron tia valupa rin lian omna an vathlen chuan abulvel nim chu lo pe huna an han vak zau dewa an nu ma hu chuan tlang lam apan zel ti an chian nu chuan valupa than kunga chuan an vai sia thei tur hian ole hei kan bei se ho lo thil kan tong le ania helai muna kan kal chan ber sang berala achin kan thelo bok nen engpo ni se valupa rin lian a hovin sang ber hi a thenin zon ni se tluang pui hi ka hovin kan zong bokanga karing ha khom na ngaya karing ha khom le don nia tu ma kal sang lovin valupa thu kan ngai chang theu don nia ti in rawa han rela ti chuan valupa rin lian ale valupa than kunga hote chuan in thendar ta a valupa than kunga te chuan tlangship lampanin fim khur takin malam chuan pan zela darkar khadon an kal to ang an pi hladeu taka chuan mihring ni om tak an va muwa valupa than kunga chuan tu man kau su kau maila zia nei chuang lawang ti hian chak theang berin kan umanga man kan tum don nia a soizo rolin malam chuan pan ngala fim khur tak le man mo takin tluang puya ni nge an hriat ral khata tanga an mu chuan zuita a tlangwal ramlama chitla thang an ni boka tu ma ngai tu ngai nom lo an mi mu chuan nai hret theta valupa than kunga chuan in sem darila athenin kan chaka tang khian le khal tumula kenin kan lo zui zelang ti in tlangwal pasari vel chu le khal turin atia an mi mu chuan chaklam alapan zela wangin mi pasari te chu le khal turin an kal ngal wata valupa than kunga te pon an zui zela mihring pa ngai tan po le khal zung a har sat lem lo wangin an hnai sot viawa reivak lawa phamai tura anin ngai to nuin
an mi zui chu an muta hau lo mai engtik lain nge bau ti reng an thilo chak takin malampan chuan an han kal chiama ma se mu tu reng to lo angai na selo taka an din lai chuan an chak diu tang hian heta lo tlan ru kan mane an ron tia man mo takin an chho ngala reilo te an han thleng chho thuaya tluang pui chu tlangwal pasari te chuan an lo che ngat ngata an tam hne em awangin an lo chil thei sham chau alo nia ama ron bo bet tu te chu ol sam takin alo nam kiang zunga ma se tho ma in lo bo tok anom zel awangin a tho thei bik lo ti chuan valupa than kung te chuan an pui wata atopa chuan che theilovin an siama valupa than kung chuan ram shui chat mai lo tur a chata a nge thei ang berin tluang pui chu an ton bet ta tlata ram mo e chuan tluang pui harte min sem ti in alua an soi noka tluang pui chuan amel ngai mel rengin an bia ti reng a selo a thian pa ber ram moyan a kaumol mol lai chuan aka atangin chil phuan a ron suak bora reilo te ni khoselovin na oma ama chu zoi ngal vek boka chu vele valupa than kunga chuan ole naute u arang lamin azona tur hian bot sai ula ahar chu ma in lam kan pan pui wata ngai ni muang chan na hun ani lo ti sia in tluang pui zona tur chuan siam ngal wata reilo te tluang pui chu in lam an pan pui ta a ole khati zong khatun tum thlasang le ram hoi story huna kan ngai thak thei chuni le phot sela kan story chiar lai me khi abunga seivak lawa wangin a thui viau theilo ti khamin lo hriat sak ula kan story kal lai me chun zom na ngai nom tak mai ngai thlatur hian in lo in bot sai le theu don nia chuti rolin kan video te min lo like sak ula min lo share dar sak ula he channel la subscribe lo page chuan khongai in min lo subscribe sak le theu don nia in zawai in hun man ruam vek ule khongai in kan thu chiar te kan video te min lo like saka a thei page chuan min lo share dar saka he channel la subscribe lo page chuan khongai min lo subscribe sak le turin karon so masale du cheu ani e kan thon thu kal lai ngai thlak chun zamang o mong on ram le dil huai bung nga na ziak tu ti sai lo tluang pui hi het tang hian mi pa ngai phatalo ram huai ti boi ti hriat takin a changin mu se om khopin na in siam chia a changin biak nei ni om tak hian a soiber hriat si lo hian arak le nok thina mitam taktan suan bul hnai om po angam om lo sang berapo thei to pin zong ma se tun thlengin mu alani talo hun engemoti chen chu helai ram hi mitin in nan tia ma ni ram kalngam manom ngai lo kum tam takliam nuwa helai ram thing le mau te hi anwa dar tavika adu apiang in lawa anneya athenin dil te an siama ram hoi thom hriat tu ra to lova mani ram kal tele ram riak thin te po thom dong lam an the to ngai lo ma se ni kum lok khan ka thian pa ti dila thom dong lam le mak sak tak an thrile ta a dil huai ani thengem ka thian pa hi ram riak thin na tho se nei ngai lo mi ania an huan zau taka hian sanga dil lian thatak an siam tela chu chuan na tho ati phura sanga han leng del ti chu mu nom ti tak hian a thlir ni tin thian kom tam lem lo mi ani boka mani in an huana hian a riak mai thin zan khat chu thom dang lam le maktak a hritatlat mai tun ma atang ram huai lo om to na ram ani awangin himizana a thom hriat po hi ram huai an ni nge yaringa tun thlengin mani in na riak ngai to lo ka thian pa ram riak chu a har hlola a har rual chuan thlam hnuai mihring tong thom ni om tak chu a hre ngala ngun takin na han ngai thla a bechia le mi pa an ni ti a hria engi an soi ti hria tumin na beng chu a chhikara ma se an soi a hre theilo thom dim takin a thawa
คลามชัวตะจังชัวนะจุกเบียจูเวเลไม่เชโอเฮียนขี้ชวดโองจังอินมินรอนเบียเนียอารอนติตาไมกระเทียนปาจุรังตะกินอคุมาอเลดวัตาอินหน่วยละมาโถมจูอริงเตียละคลามหน่วยอทิ้งตัวดะโคลจะจวนไปดัดตะสุงเองโมหันเลียกริบอยโถมจะจูให้จีรัวเลนิลาวคลามชัวจะจูอารอนริเลซอกถีนะกระเทียนปาละจะจางงำโตเฮกลาวดาร์การจันเวดอนทินริมินชาวสะโถมจูเชียอันนูเดวะจวนดีละมาจวนอันฉุกนิเงยตัวนี้อันเป็นสะโถมดีอมตักจูเชียเรย์วักเหล่านัวดีละจวนอันเชียงนิเงยยังตุยหันเช็คริบอร์โถมเตลิมตะกันนุยอร์โถมเตจูเชียเหล่าอวังทันฟิล์มตะใจจุงินกระเทียนปาจวนอันโถมจูง่ายทาริงจุดที่ง่ายทากริงไล่จวนสามลำอันรอนปั้นเลตากระเทียนปาเหล่าลุตุกจูรใจในขู่ทศสวะสามหน่วยบกจวนอันรอนเลมีปะโอเฮียนขี้อีเทียนปาโปเหล่าวางอินอคุใจขี้ติเตอีกัลสันโตไม่เตียงจันดังสังหาจุกันมันเลโดเนียติริยาเสียไม่ชนุยอร์รีนอาซุยอันนูเรลาวเตียอันโถมจวเรจุยงาละมันโมตะกินกระเชียนปาจวนอินลำอรอนปันนัลนั่นละอาลาวเจียเลมักอติเจียช่วงเตบุละจวนสวยมละขวานนูอินลาวกัลวัตเตอรอนเตียอันอินลำกับปันงาละจานาทิลตนจุมินลาวชิลมละเกยจวนมักติตะกินกะลาวง่ายท้าอาศัยจอดจวนอิมังเชียไม่ในลาวโมการติสามกระเทียนปาจวนนัดเตียวเหล่าลุตุกอินหน่วยกระทิ้งดาจงปุทั้งละมาอันโคทะเวกลมมีปางไงตันจวนให้จีรัวเลยนี่เรากระเทียนปาจวนติเตวอิจุกกลเตียงอิเทียนปาสอยฮิโอยเหล่างดชีปนี่เราตุนมาจังรำหวยนรำมันนียจุกเฟียงเงยถ่ายอินกระเสียอาติยาติจวนตุกชวนกันมละกระเทียนปาติหวนลำปันชวนกันกัลตาอามุนกันจุกเขียนชวนกระเทียนปาสอยอังชวนเองมาเราเฮาเราทิ้งฝากติจูอดาดานไงน่ะเราเละเวกรำหวยเจ็ดน่ะอันนี้อังตีตูดประคัดมามูตูเราเรียงเรากระเทียนปามักกีจัวหอยรัวยะนิสันขจวนทิ้งฝากอินโคทารุมเละทิลเองโมหันเลียกริบอยโถมที่เขากระเชียงเลเซียอาวมักเวโมเลดีละปวนเชงเงยลมที่อินดีลมนั่ลมจัวปนะเกนี่ปนกันซุยวัตาดีลมนักันจุกเห็นจวนดีละตุยประคัดมาเรากังจัดเวกเฮียเราเนียดีลเกาตลางเวลาจวนสังหรูเรานัวละมักกิเราเร่งกันเราอันสังดีลักนัตุยฮิทาละโปกังจัดไงเราวันนี้มาเซเรากังจัดเวกกระเทียนปาปนมักอติอินอังไงน่าเชเราเล่ไหมเองติกไลมาอินกันตุยลาขี้กังไงสิละวะมักเล่ไหมเองปนี่เซอิหัวพดเตียงกันหวนหินิชุนจอมจีนีปนกระเชเราตุนมาจังอันเราใส่เฝ้าทินรำหวยเฮาอันเราอินลาเลโดนันเดียงตีอินลำกันปนะเฮมตุกเฮียนอันหวนเราจุนไอชุนจอมตุ้มโตลวินอันบุงรัวอังเตจุลตูรินกันกัลเลียทามกันเทงดีลกันหันมูเลจุมักกิเลาเร่งกันเราดีลจูอปางไงอังทับินเราเลเวกตัวดีลสังหาเตจุนีดังอังบกินอันเราเลี้ยงเลเดละมักตีเรารัวละนี่เรานิมินลูกสังหาจะสวยเราตุยตักเงียลโปเราวันเนี้ยตูน่ะเลมตุยเลสังหาเราเลเวกตัวสีเฮลัยมุนาเฮียนดีลหัวมันอีโดนฮีกันตียาตูนเทงินกระเทียนปาติเฮียนหัวเฮียนละเสียมชุนซอมตารีละวันนี้โอเล่คดีจงกระตูนจุ่มทะช่างเลรำหวยสตอรี่หุนะมองอ่อนรำเลดีลหวยจันจินไงนมไม่กันไงทักไทยชวนนี้อตีระกันเสียงคานกันวิดีโอที่มินเราไลค์สักมินเราแชร์ดัดสักเฮชแนลและ subscribe เราเพจชวนมินเรา subscribe สักทาร์เลเท่าตัวริน
karan som du chewa thon thu dang ngai nom em mai ngai thale turin in lain po sai le theu don nia ngai thla tu zong te in zawai in hun man ruam vek ule